Tin, hruaitute duhsakna ka chang te nen hian ka lawm em em a ni. Hmasa in lawmthu kan han sawi ni rawh se. I ka ka rawn thupui tarlanah khanin i thlen chin atanga hmasawn kha a ni a. I a zau dawn viauin ka hria a, ka thupui tur hi sawi pawh kawng lehlamah chuan a huphurh awm a, amaherawh chu i kawng chi hrang hrangin a sawi theih dawnin ka hria a, keimah rilru ah tak pawh i kawng chi hrang hrang a rawn lang a, chungte chu ka rawn sawi ang a. I kan chang innghahna kha kan chhiar nghal chawt mai dawn a ni. I Pathian thu thianghlim chhiarna i lo nei ang. Philippi bung thum chang 16 ah kan chhiar nghal mai dawn nia. Engpawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn ang u. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Aw tawngtaina ka hmang lo anga ka sawi mawlh mawlh mai anga kan thusawi zuah tawngtaina tawi ka hmang zawk dawn a nia. A huam zau dawn hle mai a, eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn ang u tih a ni tawp mai a ni. I eng chen nge kan thlen, eng chin nge tih te pawh i kan ngaihtuah em ka hre lo a, a then chuan kan ngaihtuah mai thei a, kan dinhmun te chumi dinhmunah ka ding tih te pawh a then chuan kan inchik mai thei a, a then chuan kan ngaihtuah lem lo mai thei a, amaherawh chu kan Pathian thu ina min kawhhmuh tum chu hmasawn turin min kawhhmuh a, min zirtir tawp mai a ni. Chu chu kawng chi hrang hrang niin ka hria a, kei chuanin kawng chi hrang hrang ni theiin ka hria a. Chu ei inzawnna, ei inzawnna kawng te pawh a ni thei ang a, tin Kan hmangaihte nena kan inkar, kan nupui fanau te pawh a ni thei ang a, tin kan bialnu, kan bialpa te nena kan inkar te pawh a ni thei ang a, tin amah Lal Isua Krista kan zuina kawngah hma kan sawn zelna tur te pawh a ni theiin ka hria a, keimahah chuan kawng tinreng a hmasawn tur hianin min duh a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Hei ei inzawnna lam te pawh hi kei ka ngai pawimawh em em a, a chhan chu ringtu kan nih chuanin amah Lal Isua zuitu kan ni a, a venna hnuaiah leh a kaihhruaina hnuaia awm kan ni a, hmasawn ngei ngei tur, thang ngei ngei tur hi kan ni. Ringlotute mah hmansawn theih chuan keini ringtute phei chu tam taka hmasawn zawk tur ni hianin kei ka hre ve tlat a. Amaherawh chu a karah harsatna, Setanan a min tihbuaina leh kan chenna khawvelin a ken tel chhiatna chi hrang hrang avang te harsatna kan tawh chang te pawh a awm lo thei lo a ni. Mahse chung zawng zawngah chuanin a hmasawn zawnga ke pen tur hian min duh a ni. Ka ngaihtuah thin a, keima mimalah hi chuanin ka ei inzawnna te pawh ka hna hi tihian a hma chuan mi pakhat kham khawp te ka tan a tawk em em a, Nupui kan neih hma te chuan ka kham khawp ka hmuh chuan a tawk em em a, tin chhungte chawm theuh te kan ni ta, tunah chuan hei ih khaw lamah chhungte kan chawm a, ih a bik takin keini foreign a awm ngat phei hi chu chhungkua te ih inah min rinchhan em em an innghahna kan ni hlawm a ni. Khatiang te kan nih avang khan kan inthlahdah thiang lo a, kan tang em em vek a ni tih kha ih Kan inhre theuhin ka ring a, tichuan theihtawp a chhuahtute pawh kan ni hlawm a ni. Hei kan thawk ropui hlawm em em a, luan chhuah lamah te pawh ih kan thawk hlawk hle a ni tih te ka lo hria a, ih a lawmawm ka ti a, kan ke pen dan tur dik tak te pawh hi ih kan kal chho zel a, heng te pawh hi Pathian malsawmna a ni a. Mi Tam taka kan luan chhuah theihna tur phei chuan tam tak kan sen luh te pawh hi a ngai chho zel a, khatiang khan a hmasawn zawnga kal tur kan ni a. Tin, nupa chungchang te pawh hi ka ngaihtuah a, thil mak tih deuh mai ka neih pakhat chu nupa chungchangah hianin keimah hmelhriatah maw Mi zawng zawng chu an ni lo ang a, hei a then chuanin pasal zawn kawngah te hian zu in mi chu tuman kan duhin ka ring lo a, hmeichhe tan pawh ni se, mipa tan pawh ni se, marawh chu kan inhmangaih a, kan lo innei ta a, zu in mi te kan lo nei ta a ni. Hmeichhe tan, entir nan mipa zu in i ti teh ang aw, mipa zu in kha Pasala kan lo neih fuh ta a ni. Chuan zu in na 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 chu zu ten a lo ti buai a, an duh thlan vang ni miah loin harsatna chi hrang hrangin a rawn tlak buak a. Tichuan inthen te lo tul thin a ni, a then phei chu maw an inthen a karah fanau ten lo awm a, tiang chuan fahrah ten an awm a. Marawh chu khami an then a khanin. Pasal dang a nei leh ta a, a zu in bawk chu va thlang leh thin a nih chu maw? Tum thum vel te pasal nei nei nawn hianin zu in bawk kha an va thlang leh thin a, ih a vawikhanna kha chuan a ka ti sual a, ih kan sim tawh ange tih kha a awm viau in ka hria a, amarawh chu Pasal dang an han nei a, zuin bawk an han thlang leh a, zuin na nana chu inrem lohna lo awm a, an then leh a, pasal dang a han nei leh a, zuin bawk chu an thlang leh thin a ni. Chutiang chu i ka hmelhriatah hian an awm nual mai a, ka ngaihtuah thin a, enga tinge aw niang ka ti a. Mahse, ni ta bera ka hriat chu a dik ber e chu ka ti lo a, engvang nge tih chuanin kha kha nu khanin A rilru kha enge a thlak thleng lo i ti mai teh ang. Ama rilru ah khanin a kei chu ka fel lo a, ka tling lo a, hei mi fel deuh zu in miah lo, zuk leh hmuam khawih lo Pathian ṭih mi hi chu ka phu lo, min duh lo ang tih ngaihdan a neih vang a ni ka ring a nih chu maw. Ama phu tawka a ngaih chu zu in mi Khatiang ang kha a level tawkah a ngaih tlat avang khan khatiang bawk kha a thlang leh thin a ni. Marawh chu tak tak chuan chutiang zuin mi chu a zuin mi kha ka va dem ni loin mipa tan pawh hmeichhe zuin chu kan duh lo anga hmeichhe tan pawh mipa zuin mi chu nupui pasala chuan kan duh miah lo thil a ni. Marawh chu kan nei fuh palh kan nei fuh palh thin a, kan thlang fuh fo thin a, chutiang chu kan awm a ni. Chuta min influence tu ni ta bera ka hriat chu kan rilru kan put hmang zawk kha a ni. Keimahni kha kan in ngaisang a, kan in ngaihlu i ti tiang, ngaisang tih kha chu a mawi lo mai thei a, Pathian ina min din dan te kan hriat chian a, keimahni nihna dik tak kan hriat chuanin khatiang ang nena inkungkaih a, khatiang nena inkawp tur kha chuan kan inphal lo zawkin ka ring a. Kan hnung zan emi, zan hnih, zan thum kal ta nge, hei unaupa Andrew-a'n a sawi a, Singapore-ah te pawh nise an leng vel a, mi hausa pui pui Krista nei lo te ai chuanin Keini mi retheite Krista nei kan hlut zia te a sawi a nih kha maw? Min hneh khawp mai a. Khatiang anga kan nihna kan hriat kha pawimawh lutuk a nih chu maw? Khatiang anga kan nihna dik tak kan hriat loh chuanin ih kan phu tawk kha ho te a kan ngaih chuanin khami level ah khanin ih kan kual kan kual palh thin a ni. Marawh chu Lal Isua Krista Ringtu te leh a tlan te re re hi kan hlu em em a, kan nihna leh kan chanvo hi kan hre ngei ngei tur a ni. A hriat pawh kan hria in ka hria a, zaninah a ka pe unaute chu hma te pawh hi kan sawn hle in ka hria a ni. Kan sharing atang te, kan testimony kan sawi atang te pawh hian hma kan sawn hle a ni tih te ka lo hria a, ih Khati tur kha a ni a, tun hma chuanin fiamthu kan thawh anga maw kan sharing atanga ka lo ngaihthlak a, fiamthu ho tak tak te pawh kan sawi a, Pathian thu lam pawh kan sawi lo ami, mipui hma a ding chi ah phei chuan kan inruat ngai lo a ni. Marawh chu tunah chuanin amah Krista avangin Pathian thu te kan sawi chhuak a maw, ih a thu tak te kan sawi a khatiang khan ke kan pen te kha ih Kawng dik kan zawh a, kan nihna tur dik taka kan din thin vang khan khami khanin min kaihruai a, min lo enge chenchilh zawk avangin kan hriat miah loh khan kha dinhmunah khan min lo hlangkai zawk thin a ni a. Chu chu a pawimawh em em a, chu chu kan kalna tur pawh a ni a. Chuvangin eng pawh ni se ringtu kan nih ngat phei chuan kan thlen chin atangin hmasawn ngei ngei tur kan ni tih hi min kawhhmuh zawk a ni a. Marawh chu kan nitin nunah hianin min pawt buaitute, min tihnufualtute, min chak loh tirtute hi an awm thin a ni. Chu chu i nachina ka sawi ang deuh khan engvang nge kan duh miah lo a hmasawn zawng leh a chak zawka kal chu kan thlang vek a ni. Mahse chutiang anga min kal tir lo tu lian tak tak an awm a kan nitin nunah hianin. Chu chu engvang nge kan tih chuanin i nachina kan sawi kan mindset, kan rilru ngaihtuahna kan thlak thleng loh vang niin ka hria a. Chu chu a pawimawh ber chu keimahni insiam that kan tum aiin, keimahni inbuatsaih a hneh kan tum ai mahin kan rilru kan ngaihtuah kha thlak ila chu chuanin min siam tha anga chu chuan min thlak thleng dawn a ni. Kan nun kawng leh kan nitin khawsak kawng kha. Chu chu enge tih chuanin Entir nan pakhat sawi ta ila, hei Mizoramah chuan hmun leh ram vel kha i LSC an ti mi ni kha, khatiang kha an nei thin a nih chu maw. Pa pakhat hianin hmun ram a va lei a, Tichuanin LSC kha felfai takin a nei a ni. Marawh chu a chhe thenawm khawveng te khanin kha hmun kha i mi hlun zawk an lo nih avang khan tawkfang a kianga awm khawsa an lo nih avang khan an duh chen chen kha an lo hung a ni. Mahse kha a huan ram leitu khanin a huan ram te pawh kha an hung tel ni khan a hriat tlat avangin i sawifel ngaiin a hria a, thunei thuneitute hnenah i an kal ta a ni. Chutah an en ber chu eng nge tih chuanin a enkawlna rei leh rei lo pawh a ni lo. Tunge he hmunah ramah hianin tifai zawk a ni lo leh enkawl nasa zawk tih pawh a ni lo. An en ber chu LSC a ni. Kha LSC ah khanin a fit zat a dung lam te a vang lam te a awm dawn a ni. Khami lehkhabu document neitu zawk kha chuan record fel takin a nei ang a, chu chu a ken anga enge a din chhuah pui ber tur chu kha LSC kha a ni. Chutah chuan roreltuten an han en dik anga a lehkhabu nena inmil thlap kha chu a ta a hmun ram tih kha a chiang a ni. Tuma tihbuai theih a ni lo zawk a ni. Chutiang chiah chuanin keini pawh kan nitin khawvela buaina kan neih hi a chakna leh enge a chak zawk kan nih a, a hmasawn zawk kan nih theihna tur chuan LSC ang chiah khanin keimahni nihna dik tak kan thlarau a kan nihna hi kan hriat chian a, kan tan ngam a ngai a ni. Chu chu a pawimawh em em a, nitin kan nunah hianin ih Min kaihruaitu hi chi hnih an awm ta a, chu chu he kan khawvel hi pakhat a ni a, hmuh theih khawvel hi pakhat chu thlarau khawvel a ni. Thlarau khawvel hi hei rau rei ruai hian kan ngai mai thei a, hmuh theih loh thlarau ho awmna, vantirhkoh ho awmna angah kan ngai mai thei nan, mahse chu chu a ni miah lo a. Thlarau khawvel kan han tih takah chu Pathianin Kan nihna min puan te, in ni min tih ang te hi thlarau khawvela kan nihna a ni a. Chumi chu kan hriat a, chuta kan din ngam chuanin chu chu i a ding chang zawk tur nachina LACC kan neih ang chiah a kan neih zawk a ni. He kan chena khawvel kan tisa hriatna chi nga hianin min pawt peng ve thin a, Min kai a, a lamah min hruai a, a hnena zui turin min duh a. Chutiang chiah pawh chuan Thlaraua khawvel, Thlarau khawvel maw, Pathian thu zawngia Lal Isuana min pek leh min tiam ho te, min tlan avanga min nih tir te leh min pek zawng zawng kha khami a cheng turin min pawt ve thung bawk a ni. Chu chu kan thlan zawk zawk hianin i Min luah, min luah a, min kaihruai a nih chu. He kan hmu theih khawvel, kan hriatna chinga kan zui zawk a nih chuanin chutah chuan chu chuan min kaihruai ang a, chu chu Adama dinhmun atanga ke pen a ni. Adama hmasa zawk maw? Adama nun atanga ke kan penna a ni a. Mahse chumi ni loin thlarau khawvela ke kan penna zawk chu I chungte chu enge kan tih chuanin kan hriatthiam dan tur chuanin i thawnkhat Korin bungruk chang 11 thua te kan hmu a, tlenfai in ni tawh tih te, tih thianghlim in ni min tia, thiam chang in ni min tih kha thlarau khawvela kan nihna a ni. Chu tak chu kan nihna dik tak zawk a ni a, Lal Isua nei tawh tuten chu chu kan dinhmun a ni a, kan nihna a ni. Chu chu a pawimawh em em a, kan tang ngam ngei ngei tur a ni ka ti a, kha kha. Chu chu chiang em em chu khawiah nge kan hmuh tih chuan Johana bung li chang 11 ah hian han chhiar ka duh a. Thawnkhat Johana bung li chang 11 ah hriattirna chu hei hi a ni, Pathian Pathianin chatuanna nunna min pe a, chu mi nunna chu a Fapa ah a awm a ni. Fapa neitu chuanin nunna chu a nei. Pathian Fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo. A chiang kher mai ka ti tah hian maw? Fapa neitu chuan nunna chu a nei, Pathian Fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo a ti a ni. Keini chu Fapa neitu, Lal Isua Krista ringtu kan ni tawh a, Fapa nunna neitu kan ni. Chutah chiah chuanin a ni, Lal Isua Krista kan rin avang khan a nun neitu kan ni a, Chu a nun chu a pekin min pek avangin keimahni ah hian awm si hian kan thu thu in Lal Isua tel loin kan hmang thei miah lo. Lal Isua kan nei avangin Lal Isua duh dan a nih chauhin chu chu kan kalpui thei a ni. Pathianin chatuana nunna min pe a, chu mi nunna chu a Fapa ah a awm a ti. Pathianin a nunna min pek dan chu, chu nunna thil tih theihna leh chi hrang hrang min pek dan chu kha thil a kha direct in min pe ni loin a Fapa ah engkim a famkimin a dah a, chu a Fapa chu min pe a, chu a Fapa kal tlang chauh chuanin i hmasawnna tur leh thanglenna tur leh hnehna kan chang theihna tur chu a fapa kal tlang chauhin a ni. Chu chu entir nana zan zan ina ka han sawi chhuah duh chu eh, thik thu chhiatna eh, pangngai aia hluar deuh te kan lo nei mai thei kan hmangaih te chungah te tiraw. Kha kha Lal Isuana a thik thu chhiatna neih a ni miah tawh lo a nih chu maw. Lal Isua neih loh zawk kha keimahniin kan lo hmang chhuak tihna a ni. Chu chu a dik lo zawk a ni a, Lal Isua chuanin a ni lo zawng chuan thik thu kha a chhe dawn miah lo a ni. Chuvang tak chuan Lal Isua ina a neih zawk kha kan ta a ni a, kha kha Tuna ka thikthu chhiat te, ka thin chhiat te, mi ka rel te hi chu Lal Isua neih lo a ni, Lal Isua ta a ni lo a ni tih kan hriat chuanin hei a dik lo zawk a ni, a dik lo hnen atanga kan dawn a ni tih kan hriat chuan a dik zawk kha hman theih turin keimahni ah kan hrethiam tawh tihna a ni. Chuvang chuan chumi kan hriatthiam chauh chuanin Lal Isua atanga kan nihna tur kha kan hman chhuak thei tawh dawn a ni. Hei nupui pasal inzawn chungchangah te pawh hianin a pawimawh em em a, mipa te pawh ni se min ring ngamtu kan mamawh a kan duh a ni. Tum khat chu bialnu ka nei a ka hmangaih em em a, tichuan kan inzui ve nasa a nih chu maw, kum khat kan zui hnuah pawh hian min ring zo tlat lo a nih chu. Ka nitin hun hman dan a hria a, i zana ka hun hman dan pawh a hre vek tho. Marawh chu min ring tlat thin lo a ni chu, midang i bia aniang, min biak loh chhungin tih vel kha. Mah chuta ka rilru awm chuan e kum khat ka nihna zawng zawng hre tur khawpin ka in show ve ti mai ang. Ka hrilh ve chuta min ring lo a nih chuan i ka nupui tur ni lo a ni hi tih kha awl tawp mai a ni. Min ring lo na nana chu han kawppui a, han Enge kumkhua a han kawppui turah khan kei chuan ka ngai lo a ni. Aw chutiang deuh chuanin hei nupui pasal kan zawnah pawh hianin i rin tur rin tur an nih chuan rin ngam kha pawimawh a. Marawh chu kan hrefiah thiam tur a nia, in A tam tak hi chu hei kum khat chuang, kum hnih chuang te pawh lem an chang thei an tia. Mahse lem an chang a nih te chuan lem chang na nana chu kan hrefiah thiam ve tur a ni maw? Khami finna kha min an chang thiam a nih chuan lem chang tih te chu kan lo hrefiah thiam ve tur a ni. Kha tal erawh chu kan lo nei ve ngai a ni. Chuvang chuan kan sawi duh chu a tak tak hi eng nge min an hmangaihna an lantir a, an lantir thiam lo a nih pawhin tiraw i eng ang nge tih tal kha kan hrefiah thiam ve tur a ni. Hei a ka pe a unau te ho hi chu kan nungchang te hi a zawi sia, signal te hi kan inpe vak hmel si lo a tiraw i pasal tha kan dil kan dil nan mahse signal te kan pek ve ngai a ni. Signal te kan inpek ve loh te chuanin I a signal pe chak chak lamah khan an kal daih kha chuanin kan chan kan chan thei dawn a ni. Kan tawngtai anga signal te kan pe chhuak ang, thil sual a ni lo. Chutah chiah chuanin i engtinge ka ti ang, min hmangaih tak tak tu kan kawppui tur dik tak te kan lo thlang thiam dawn a ni. Hei hi kei ka ngai pawimawh a, nupui pasal inneih kawppui inthlan hi kan inneih hnuah ka rin i ang lo tih avanga inthen leh eng emaw hi kan tam thin a ni chu. Chu ai chuan inthen hun hi chu inngaihzawn hun lai hi ka ti ve tlat a ni. Ka kawppui tura kum leh khua ka kawppui thei dawna ka hriat loh hi chu then hun tak niin ka hria inneih hma hi. Kan inneih tawh a inthen hi chu kei fanau te la awm ngat phei hi chuanin an khawngaihthlak awm em em a, chu chu I a pawi ka ti a, chuvang chuanin hma kan sawnna tur a nih chuan nupui pasal kan inneih hma a kan ngaihzawng neih kan thlanna kawngah te pawh hian hma sawn ilangin tichuanin kan sawi ang khan Pathian hnenah kan duhzawng chu kan dil anga kan dil tak tak anga amaherawh chu kan duhzawng mipa te an awm a nih chuan signal te kan peng a green light te pawh kan peng tiraw tichuanin green light pe na nana chu. an rawn kal ngei ngei ang. Signal i pek lo chuanin an rawn kal lo ang. Signal petu hnen an kal daih dawn a ni. Kan chan kan chan thei. Chuvang chuan a uiawm ka tih kha kha maw. A chhan chu a zahthlak miah lo ta a, kan kan tawn tur ngei ngei te an ni ta. Chuvang chuan kan nu pawh hian vawikhat chu signal min pe zeuh a, chuvang a nia hetiang kan thlen maw. E, min pe lo sela chu i a ram mi an nia, a sam pawh a buang chuang lo, sam dum a nia, a ram mi lehnghal maw. I kei kha chuanin Signal ka hmuh loh chuanin i va bem chia te pawh ka ngai bik lo a nih chu maw. Keini chu refugee kan nia, a ram mi ka ti vang khan i a sap ho ni loin an lo citizen tawh ka ti na a nih chu. I ka va ngaisang a, ka va ngaisang lo lam ni loin engpawh nise ka sawi duh chu thil intawng ve tur chuan signal inpek te Ani pawh khanin a duh zawng te kan lo niang chu maw, ka tawngtai nasa a tia a lo tawngtai a, tichuanin a tawngtai ang te a hmu ta nge ni dawn, signal te min pe ve a, signal tia khanin e hei ka hmangaih che ti lam a ni lo a nia, aw a inhrethiam mai ang, khatiang te kha kan pe chhuak ang a, tiang chuanin i ke kan pen ang a, kan duh zawng an nih chuanin khatiang khanin ke kan pen tur a ni. Chumi nih loh chuan nachina kan sawi ang khan a hmasawn zawk tur mi ina an duh loh loh kan chang si kha chuan te rawh hmasawn a har em em a ni. Mi duh loh loh chan kha chuanin hmasawn a har em em a, chuvang a tha erawh chu mi hian an inchuh vut vut sia te rawh a ni lo lo lamah khanin an peng zo ang tih kha hlauhawm a ni. Chuvangin zan inah nula tlangval kan tam a, ka duhsak lutuk cheu a kan sawi a nih chu. Tawngtai ro, in duh zawng mipa in hmuh chuan signal pe rawh u. Aw, kha kha pawimawh lutuk. Chuvangin kan hmasawnna tur kawng pakhat niin ka hria. Chu aia hei buai hrep nua siam that in tum hi chu a harsa a ni maw? A harsa a thei loh ni loin a harsa em em a ni. Chu ai chuanin kan duh zawng ngei kan tawngtaina chhanna ni ngei a kan hriat phei chu signal kan pe vat vat anga tiang khanin i hmasawnna chi khat niin ka hria, kawppui zawn chungchangah pawh hian inhmangaihna chungchangah te pawh hian a ni lutuk a ni, nupa inhmangaihna te pawh hei a thar zel thei a, a zual zel thei a ni. Fa neih hmaa inhmangaihna te leh fa neih hnua inhmangaihna te a dang em em a ni, tiang khanin a thang zawngin ke kan pen zel tur a ni. Chuan a bik takin rinnaah Lal Isua Krista ringtute kan nih tawh chuanin chu thlarau khawvela Kan nihna zawng zawng Bible ina min kawhhmuh min pek kha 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 ka nihna a ni tih ke kan pen ngam a ngai. Lal Isua ina a lo tawrh tawhna te leh a lo hneh tawhna kha a awm a. Chumi atang chuanin kan ding anga chumi atang chuanin kan harsatna nitina min tibuaitu hi kan hmachhawn ang. Chumi nih lo chuan hneh tawh sa dinhmun atang ni loin hneh kan tum a keimahni Remhriatna te, kan insum theihna te leh keimahni chakna amaw, hei kan thiamna amaw ka thei ang kan tihna atanga kan beih chuanin kan hneh dawn lo. Chuvang tak chuan a ni, thlarau khawvel la kan dinhmun atanga ke kan pen hneh sa Lal Isua chuan a lo hneh tawh vek avangin Lal Isua chuanin thinchhiatna mai mai te chu maw a hneh lutuk. Tuna ka thinchhiatna hi chu Lal Isua atanga ka nei a ni lo tih i hriat chuan Lal Isua atanga i neih a neih hmangaihna kha han hmang teh. Kha kha chuan i hriat loh chhungin thinchhe miah loin a lo siam ang che. Tiraw, i zakzum a nih phei chuan tiraw, Lal Isua kha a zakzum reng reng hleinem. Hruaitute hma pawh thu a sawi a, a sawi hmiah hmiah mai, amah hektute hma pawh a sawi a ni maw? A zakzum reng reng lo. Tuna ka zakzumna hi chu maw, Lal Isua atanga ka nei a ni lo, Setana, Adama hmasa atanga ka nei a ni tih ka hriat chuan a dik lo zawk a ni tih ka hriat chuan a dik zawk hman chhuah ka tum ang. Chu chu kei pawh i chu kawng chu ka zir mek a, chumi kawng chu ke pen mek ka ni ve a, keiman ka hlawkpui em em a, chu chu kan han sawi chhuak duh a. Chuvang chuanin nitina kan hmasawn theihna tura ka hriat chu i khawvel pahnih kan hmachhawn a, nitinin kan hmachhawn. Taksa khawvel chu nitinin kan hmachhawn tho a, ka kha a sual vek a ka tihna ni miah loin nitina kan thlarauin kan awm ang tihna lam ni loin thlaraua kan nihna zawk Lal Isua Krista inah tunah a kei chu ka tling si lo misual ka ni kan intih tlat chuan Adama hnen atanga kan dawn kan nihna in min influan a kha khan kei kan pen a ni. Nachinah kan chhiar kha. Thawnghat Korin bungruk chang 11 ah kan innghah hleuh chuan tiraw tih thianghlim in ni tawh min ti a. E, anih chuanin kei hi heti khawpa ka tling lo chung hi Lal Isua berina in thianghlim tawh min tih te chuan thianghlim awm a awm hmiah mai tur a ni maw? Thianghlim awmin kan awm chuan kha khanin min influence zawk dawn a ni maw? Hei Pathian thua kan kal kan kal a, a kape zoom pawh zantin kan inkhawm a tiraw kan Kan nun a inthlak danglam te, kan nitina kan titi tawngkam danglam tawh zia te chu a hretu vekin ni zawk ang. Kha kha thlarau khawvela thlarau lam chaw kan ti dawn nge thlarau lama ke kan pen vang a nia, kha khanin min influence chho zel dawn a ni. Chuvang chuanin i rinna a nung hi Rom bung Rom bung khat chang 17 ah chuan ka mi fel chu rinna in a dam ang a ti. Rinna kan tih khan hetia i rin chiam lam ni loin Bible in a in ni min tih kha aw ka lo ni maw tia kan lo pawmna zawk kha rinna khatia nun zel kha a ni a. Hebrai bung sawm chang 38 ah pawh ka mi fel chu rinna in a nung ang a ti. Kha Mi turu lutuk tawngtai ngat ngat mi ho bikah khan kan ngai mai thei a, chung ho chu ka mi fel a tihna a ni chuang miah lo a ni. Amah Lal Isua ringtu zawng zawng hi a mi fel te kan ni. Rinna in engtinge kan nung ang kan tih chuanin ngechina kan sawi Bible ah tam tak a awm a ni. Chu kan thianghlimna keimahni kan in en chuan ni e fel lohna tam tak kan nei alawm. Kan inhmuh tawh chuanin kha kha A thianghlimna, Lal Isua thianghlimna nun a ni lo zawk a, Adama hmasa zawk a tanga kan rochun a ni, a dik lo zawk, ka nun atan, hman atana ka duh lo zawk a ni tih kan hriat chuan kha khanin kan inthlak thleng ang a, a dik lo kan hriat chhuah tawh chuanin a dik zawk kha kan hmang thei chho dawn a ni. Chuvang chuanin i Nitin mai hian ṭhang chho tur kan ni a, Bible in a min duh chu rinna a ṭhang chho zel turin min duh a ni. Chuvang chuan zan inah hianin hei a thlarau viau in ngai lo ta ila, kan tisa ina min kaihhruai ai chuan thlarau ina thlarau khawvel kan zui phawt chuan kan tan a ṭha zawk tur hian kan lo kal kan lo kal dawn a nih chu maw. Chu zawk chu kan thlang thiam hi kan duhsak em em a, nupui pasal kan zawn kawngah pawh ni rawh se, Nupui fanau kan enkawlna kawngah pawh ni rawh se, a hmasawn zawngin ke i pen zel ang u. Setana chuanin a tibuai zawng te, a tikeh zawng te, a rem lo zawng te khan hma la char char dawn a nih chu. Kan hnung zanah i hetah pawh kan inkhawm a, kan unaunu pakhat chuanin a buaina em em chu tunhma chuanin i hmelma ka nei ngai lo a, hmelma hmangaih tur tih te chu harsa ka ti ngai lo a ti. A sawina a maw? Engmah hmelma a nei ngai lo a, chuvang chuan hmelma hmangaih tur kha a neih loh vangin kha thu kha harsa a ti ngai lo. Marawh chu a hnuah hmelma ka nei a ti, min dotu ka nei a, harsa ka ti ta em em a ti, hmelma hmangaih kha khatah chiah khanin chu chu ka buai ru em em a ti. Chu tak chu a ni. Lal, chutah tak chuan a nia, Lal Isua ina a nun min pek kha hman chiah tur. Keini chuan harsa kan ti a, kan tlin lo alawm, kan ti thei lo alawm tiraw? Kan hmelmah chu keimahni chuan kan hmangaih thei tlat lo alawm. Anmahni kha haw lo mah ila, i A va hmangaih kha chu harsa kan ti lutuk a nih chu maw? Mahse kan Pathian hnenah kan tawngtai ang a, keini tih thei lo kha Pathian chuanin chu hmangaih theihna kha a pekin min pek tawh avangin keimahniah khanin a rawn ti a rawn release ang a, chu chu a rawn piang chhuak tawp dawn mai a nih chu maw? Keimahni theih vang ni loin. Chuvang chuanin a thu zawka kan kal kha kan tan a tha ber a ni tih kha zan inah hianin kan sawi chhuak duh a ni a. Chuvangin eng kawngah pawh ni rawh se, a hmasawn zawngin kan thlen chin atang khanin i hmai sawn zel ang u tih kha zan inah kan sawi theih ni se. Aw Lalpan mal min sawm sak rawh se.